meka Moses tih karah chuan vawiin hian lawmthu kan sawi hmasak duh em em chu hei chungchangah hian hma min lakpui hi a ropui ka ti khawp mai a, electronic media te bakah print media te tin kan PTI lampang te leh news kan han tih a helaia Mizorama kan representative te pawhin tiang hian theihtawpin ṭan min lakpui a. A hun tha lai ber mai hi kan chang reng ringawt mai a, tin chu bakah hemi kan news pangngai ka radio ah pawh a prime time ti mai la, a hun tha lai ber hi min tah chat chat a, kan lawm hle. NPR Minister leh Director te leh kan PRO te intheih tawpin tan min lakpui a, an ni hianin mang ang lo tur hianin ka induang reng a. I mang ang lo ila, ti mai la, panic khi mang ang tih kha a ni deuh em? Buai viau hian a sawn vak lo a ni kan ti deuh. Aw ral thlen tih ang deuh te. Tukin zingah pawh kawng leh lamah chuan ti zawng hian a lang khua khawi lai a maw? Ramhnuai kut hnathawk ho tan chuanin a lo awm vak lo mai thei kai kha. Mai thingtlang kut hnathawk ho lo a feh ho tan te chuan kai a lo awm lo mai thei mahse tunah hi chuanin Kan fimkhurna lai tur bik chiang em em pakhata chu ramri atanga lo lut ti a ni ta a. Chutih mek lai chuan kan lo quarantine ta a. Quarantine ho hian an awm dan tur hi fel taka an hriat a ngai ni tih hriain Pawinei hian instruction pawh hi kan pe vek a, bullet point in an tih tur. Tin an chhuah hnua Pawng pawh inchiah piah lutuk lova awm te pawh tha ni tih ang chi te pawh hi tin chu mai chin lova an chhungte a lo dawng sawngtu dawng a ni tih hriain kan pe ta thlap a, khatiang a nih kha chuan tin helai hi tuten emaw min tih tir vang ni lovin keima tan a tha a ni, ka chhungte tan a him a ni tihna tak tak nen hian vawiin hian kan quarantine centre atanga chhuak hi An chhui kan duh ber a ni. Chumi nih chuan kan in Minister dang te nen kan han meeting chho va, tah pawh chuan kan sawi uluk lai ber chu awareness kan ti a. Awareness a hi tih tak zet a kan tih a ngai dawn a. Tin kan local task force te pawh thahnem ngai takin an fimkhur luat a, a eng emaw tul lutuk lo thleng te pawh a a instruction han inpek vek theih si loh lo ti ang te pawh kha awm ve thei a, a fel tak tak vawiin hian local task force kan neih mek laiin an ni te pawh tikhan a eng nge ni tunah hian chiang leh zuala thil kan inhrilh la kan hma lak dang tel tur te pawh hi tia ngaihtuahna te pawh kha vawiin chuanin hei kan han sawi ho a ni engpawh ni sela. Tikhan kan duh tawk mai ang keimah lam atang chuan eng nge. Tel loh hlauh chuan miracle a ni ang tih hialin a lo sawi. Mahse miracle chu a lo thleng ta lo va, tih dinhmun hi kan rawn ding ta a pawi khawp mai a. Damlo te zawng zawng tha taka dam chhuak leh turin duhsakna ka hlan a. Kan Health Minister zawng takin a sawi ang khan. Ai ka tir chi ai lo turin mipuite ka ngen duh a ni. He hun hian min la nang ang tih hi kan hlau rilru a, a lo thleng ta ngei a, mahse khawngaih takin i chi ai lo ang u. Sorkarin inkaihhruaina Standard Operating Procedure a siam te, hengte hi mipuiten zawm tha ila, a bik takin Social distancing kan tih te heng hi kan zawm a tha. Tunlai kan inthlah dah leh deuh hlek a, inneih ni khuah te, chhiatni thatni ah hian kan fimkhur lo zul ta a, a za rualin kan inawmpui leh tawh a, mithi te pawh heng hi kan tih loh a tha khawp mai a, sawrkar kaihhruaina ang hian kal ila. Tin, chu lo leh chuan mask vuah chungchang te, tin kut sil leh hand sanitizer hman chungchang te pawh hi uar leh zuala kan kalpui a tha. Chang chi a ni. Hei hi sorkar lam pawh kan tan deuh ngai a, tin media lam pawn kha lam kawngah khan hma min lakpui kan duh tak zet a ni. TV scroll ah te pawh hianin nge ni advertisement ang deuh hianin. Kut sil pawimawhna te, mask vuah pawimawhna te, kut sil pawimawhna te a tih ang kha kan tih tam loh chuan pawimawh a. Ka lai tuna i zawhna nu ber lampang khan mahse chumi hma chuan kan Chief Secretary khanin han chhan tur chi deuh kha. Khaw kim thawkhat dawn a ni. Chuan ne tawt takin an rawn kal a tih ah kha Kan lo hriat lawk lo leh mi hrilh lawk lo khan Pune Mizo rawn chuang ve tura te khan thutna space an chang dawn lo tih thawm a rawn awm takah khan he lam atangin kan zuk bia a. Hei hi Mizoram tana tih a ni, keimahni sawi chhuah, Mizoram passenger te tana kan sawi chhuah a ni a. Chuvangin mi tu pawh offload ngai an nih chuan Mizoram local tur passenger te offload a thiam lo tiin na takin kan zuk take up a. Chuan Pune atanga eng emaw zat kal thei lo tur chuanna awm lo tura an sawi a kha an chuan tir ve leh ta vek a. Chutih rual chuan khami mi lo chuang tawh Bombay atanga rawn chuang tawh hlawm si a kha Pune a han chhuk tir ngawt a kha lo rem tawh lo nge ni an rawn kal ho tir ta a, tum aiin an tawt ta kha kha a pawi khawp a. Mahsela, i khatiang thil kha vawi khat thlenna a nih avangin keini tan lo inven lawk ngaihna pawh kha a awm lo a. Tur ang ang te pawh hi an pack tha viau tawh a, nimahsela engtiangin nge an rawn thawn dan tura kha Imphal kan ngaihtuah mek a nia, chu chu hun rei lutuk lova kan dawng in kan inring a tih laia kha kan sawi chiang mai mai duh a. Teina dawt leh ah chuan tunah hian RTPCR tho kha kan chah mek a kar leh te hi chuan rawn thleng hman tawh tura kan han beisei a. Tin chung zawng zawng piah lamah chuan hei vawiinah hian kan DMNR Minister zawng tak a awm a, kan hriat theuh angin kan Covid 19 na hi national disaster ah Central sorkar in a puang a ni a, disaster tak meuh meuh a ni a. Ani hianin kawng min dap sak a, engpawh ni ta sela khawl in indaih lo a nih chuan tun tumah hian pakhat te chu a leina te rawn ding ula, ngaihtuah dan kawng kan dap dawn ania te min tiin thurawn awm tak min hrilh bawk a. Khatiang te te han chhut a han dah khawm khan hun rei lutuk lovah chuan khawl tam zawk hi kan nei ngei dawn turah kan inbei sei a, tin chung mi piah lamah chuan. Kan Information Minister eng emaw kam tih khat pawimawh tih deuh hlek sawi tur. Heng hi social distancing maintain a tul vang te pawh nia nga kan nei kha ang reng a, neih kan duh thu te hei kan IPR Minister zawng tak hnenah te pawh an thlen a, ani hmalakna tein ania kan Chief Minister zawng takin Press conference min an nei sak a, tin hei vawiinah Health Minister in ti hian thu pawimawh tak social media lamah te lo darh tawh mah se positive sawhpahnih an nei thu official takin press hma puanna hun min han nei sak hi kan lawm khawp mai a, hetianga press te min dah pawimawh hi lawmawm kan ti a, tin a kaih a dan tur tak ni pawhin kan hria a. Tun hnu zelah pawh min nei chhunzawm sak zel turin kan han ngen nghal ni sela. Tin, vei zawng te pawh han sawi pah kan panic nasa thei lutuk hi a vei awm khawp mai ang. Nizan social media khat mi lo darh open secret a thil lo darh atang khan local task force veng hrang hrang ho khan naktukah an veng chhung dawr zawng zawng khar vek tur tuman hawn lo tur te veng pakhat phei chuan Tumah veng ni pawn chhuah loh tur an ti kha dawr khar tur an tia kha an chuan lam pakhatah chuan panic buying an hlauh vang chu a ni ngei mai a, amaherawh chu a ni a hri hlauh kha a tel niin a lang a, hei hi quarantine center a awm daih an nia helaia awm te tan hlauhawm lo e tih vel hi kan sorkar ang pawh hian Awareness hi kan ti nasat leh hi tul lo maw aw tih te kan ngaihtuah a. Tin, ih kha man man deuha a lo haw hmasa ho Bus a an lo bus a an lo haw khan Aizawl veng pakhat chuan hei chumi kha mite chuan lo haw dawn a, kan veng an rawn tlan pelh chhungin tuman kawngka hawn loh tur, tumah pawn chhuah loh tur tih te kha Aizawl khawpui chhung ngei ah pawh khatiang te kha a lawm ta. Khangah khan awareness hi kan la mamawh nasa mang e tih hi ngaihtuah a, chuan thil pakhat leh chu hei Covid Care Center ah hian Civil Hospital saw kan telh em kha? Telh lo ve. A tirah khan telh deuh ni khan kan hria a, telh loh chuan a that chu saw saw kan telh kha kan lo hlau ve khawp a, a chhan chu Kan telh palh a, Covid nen a inkaihhnawih thil ang palh chuan a hotspot kha ni nghal mai dawnin a lang si a. Hei hi BSF an rawn dah a, chhak lamah khian Assam Rifle, BSF hi battalion li, Assam Rifle hi battalion hnih an rawn dah ta a. Chu chu an rinawm tawk kan tih chiah loh avang hian kan sorkar hian Border Guarding Force Min din sak rawh u. Battalion hnih tal kan ti a, Union Home Minister Amit Shah lo kal pawh kha kan pu ber khan a hmu a, a lo ngen a. Mahse ani pek khan state in pawisa in nei leh ang si lo a, chuvang chuan Mizo hlak awmna CRPF Battalion din ila tha zawk ang, hei hi rawn bawh zui rawh u a ti a. Covid vel avang hian kan che thei ta lo a, chu chu kan dinhmun a ni. Central mawhphurhna nia an mite rawn dah tlat mai a, harsatna eng emaw hi kan tawk phah fo a ni, kan control an ni miau lo va tih kha kan sawi fiah a ni Central ang hi. A chhak a, Manipur Police an duty tih anga dah chhuak ngei dawn mi? Border kha zirtawp ni khan ka va kal a, aw sorry aw tlabung atang khan border fencing saw a chhiam nual a, saw pawh saw tui lian ina a kan sawr avanga lin a chhia saw a vai bel khawmin game khat Chuang zet a nia ngam ti a, salai awm ten min hrilh dan chuan chulai chu a bik tak pawn salai tlangva kan uaime te sawn an ngai pawimawh a, an vil thang reng viau a, or chu game pawna khawm changma lam awmna khua awm ho sawn an ngaimawh a, nichin committee ang kan lo sawi tawh a, BSF ho hian Local task force ho awm an phal lo a, anni hianin khatia nge chuan tlabung a rawn va zah khan phal bik lo a, khati deuh khan an strict khawp mai a, an active ang reng a, chuti lai khalai te kha tia kan hriat tlan atan pawh tha em em a chu CPWD ina an fencing saw an ti tur a ni an tia an cave ah Anmahni BSF motor-in border fencing hrulah chuan min hruai a, an hotupa berin a khalh a, kei ka chuang a, a hnungah an motor pakhat min pe bawk a, kan HPC Vice Chairman Pu Lawmawma nen tikhan kan va kal kual vek a, yma duty ho sawn an fel in an taima khawp an fak awm ka ti a, chulai chu han sawi tlang ve hrim hrim kan hriat atan hian A thain ka hriat lei lo nuai te game an sa a, tiang khanin kalva nuai lut ru thei lo em tih zawng zawng saw an check ve nasa a ni nia social media. Hei kan hriat angin nizan lam thil thleng kha a lo thleng mai nga tih kan rin amarawh chu lo thleng lo se tia kan duh hle si kha a takin kan hmachhawn ta a, nizan lamah khan engtizia nge ni? Sorkar atanga han sawi fiahna emaw han tweet mai te pawh awm lo tih te kha kan awm a kan han inbe kual a, zanlai thil a nia zan rei lam thil hei kan Minister te kan Chief Secretary te leh Health Department lama thawktu te nen te pawh kan han sawi a, social media a chak em em mai a, tute man kan dang hneh lo a ni ta ber mai a, chulaiah chuanin nichina kan meeting ah pawh Kan Chief Secretary pawn official te pawh a brief a, i mahni atanga chhuak vek a ni tih loh theih a ni lo a, chungah chuan fimkhur ngaihzia te leh mipui nizanah thlavar leh chi ai tam tak. an awm a ni tih pawh kan hriat tlan vek a nih kha. Chutiang ang karah chuanin khaw tam tak te he Covid 19 avang hian kan buai kan ral khel a, a lo kalna kalkawng a pal tlang tur damlo an phurna kawng khua te khan lo protest palh theih a ni a. Tin chutiang ang bawk chuanin hospital awmna area te pawn harsatna neuh neuh mipui hriat lem si lo te pawh kan tawk thei bawk a. Damlo te khanin an tum hun hospital kha thleng phawt se la tih kha ngaihtuahna kan nei vang a ni a. Chuvang chuan ni zan zan dar tih leh chan ve thleng pawh kha kan la online vek a. Chumi hnuah chuan tukin zingah kan Chief Secretary te nen han inbe kual lehin Minister remruatna in official in kan han tweet ta kha a ni a. He thalai khan sorkar a tlai han tih ngawt kha a awm thei nia, amaherawh chu thil awm dan zawng zawng te, harsatna awm thei zawng zawng te kha kan han ngaihtuahin thalai khanin hun takah tih kan han inngai lo thei lo a. Hei hei print media te kan thawh hlawk khawp mai lawmawm ka ti a, lockdown chhungin vawi thum press meet kan neihna a ni ta a, tunah hemi khua pawh har tih kan hria a, lamin An inzim luih luih hi remchang lo an hriat avangin hetiang hian an han tia tukinah pawh vawinia pawh a nawlpui sawm chu kan duh ni. Amaherawh chu kan MZA President te nen kan han sawi hoin a engpawh ni se remchang zawk ruahmanna siam mai la tiin an ni te nen inbetlangin ti hian vawinia hun kan han hmang a ni a, inchungah lawmthu kan sawi tel duh a. Chutia rual chuanin hei tih tur tam tak hma bak kan nei a, frontline a awm kan nih tlan avang hianin fimkhur pawh a ngai khawp mai a. Tunah hian mipuite kan fimkhur ta lo sauh tih pawh kan inhria a, kut sil chungchang te, hmai tuam chungchang te, social distancing chungchangah te pawh sorkar ang chuan kan han sawi kan han sawi nangin min puan zar saktu ber leh mipui zirtir nasa theu ber thawhlo ber chu chanchinbu mite kan ni a. Chulaiah chuan uar leh zuarin chanchinbua in thawk rim tawh viau a, thahnem pawh in ngai mipuite pawhin zirtir nasa theih tawp i chhuah tlang leh u tih ka insawm nawn duh a. Tin, harsa khawp mai a, puitling vek kan nia rawn haw tei tak takah chuanin phai lam atanga zirlai hnathawk te lo haw khawm an ni a, chhia leh tha hriatna in mahni chhia leh tha hriatna thiang hmang khanin social distancing kha In ven ve tur a ni, keep tur a ni, vawn ve tur a ni tih kha hre rual kan ni chuan ka hria keimah mimal taka ka ngaihtuah pawn kha tah khan in din hlat deuh ang aw tih emaw kha kha ni loin vai ho tih danin kan in chu luih luih tep mai ni luhma te engemaw thil han tih hma kha khatiang ni loin kan hriselna atan a ni kan dam khawchhuahna tur hi tih a ni tih kha hre reng ila tawp berah chuan ni e. Hei kan Zonun mawi tlawmngaihna a par chhuak mek a, kan inhmangaih a, kan ram lamah, kan ramah mang ang leh thlavar a awm, state pawna hnathawk te an rawn haw mek a, kan lo lawm a, kan lo welcome a, dam takin chhungkua inhmukhawm se kan duh a ni. Chutiang karah chuan natna vei mi 12 ZMC pakhat awm a kha helaia Delhi lam atanga rawn haw ve tho kha a ni a. Chuvang chuan Aizawl District lama quarantine a ni a, thung a na. A bak zawng kha chu Kolasib District an ni a. Khang mite khan thlamuang taka he state a an lo haw a. Vawinia kan han inko chawp chuk chuk a, kan Honourable Home Minister Chama, Zingah tel thei a kan lawk khawp a, tin hei kan Information Minister Pu Lalruatkima leh kan Food Civil Supply Minister ni hi a bik tak kan han sawm nasa deuh pawh tun tuma thil thlenna lai bawr a hi khulai Kolasib District bawr a khuh a nih avangin hei bial te a lo nih bakah mawhphut a pawimawh tak mai sorkar ah ei leh bar a kutah thil tam tak a awm bawk a. Tin hei kan Operational Medical Team Chairman Doctor Thiamsanga tel bawk a, tin hei kan Chief Secretary ania kan Health Secretary te leh kan Health Official dang te nen ah rei tak hun kan hmang lutuk lo turah te pawh kan ngai a, hei vawinia kan lo kal khawm thei lo awm khawp mai a, a bik takin kan media lamah hi nia meeting hi kan neihpui lo khawp mai cheu a, ah Reverend Hruaia. Positive a ni tih kan han hriat erawh kha chuanin kan han ti zuai a, a hnuah hian eng emaw MJA ang te media anga han address na ang hi kan la nei hlei thei chiah lo va, a chhan pakhat ah kha chuan social distancing bawk hianin an bawhchhiat kha kan hriat deuh hlek a, Moses tih karah chuan a vawiin hian lawmthu kan sawi hmasak duh em em chu theihtawpin. Tun ṭuma Covid 19 kan hmachhanna chungchangah hian hma min lakpui hi a ropui ka ti khawp mai a. Electronic media te bakah print media te tin kan PTI lampang te leh Indian Express Pu Ruata te ho te pawh tikhan theih tawpin North East News kan han ti a, helaia Mizorama kan representative te pawhin Tiang hian theihtawpin ṭan min lakpui a, tin kan print media te pawh hi kan sawi duah chu a eng emaw a hmun ṭha lai ber mai hi kan chang reng ringawt mai a, tin chu bakah hemi kan news pangai kan tih LPS Zonet kan han tih te leh Doordarshan leh radio ah pawh a prime time ti mai la a hun ṭha lai ber hi min dah chat chat a. Kan lawm hle a ni. Heng hi kan ANPR Minister leh Director te leh kan PRO te intheih tawpin ṭan min lakpui a, an ni hianin an tih tur hian hre em em mai a, zan pawh mu hman mu hman mang lo khawpin min buaipuitute an nia, a ropui ka ti khawp mai a, Pawini hi remchangah la taila ka nei hmuh khawmna. A bik takin Mizoram chhung bika kan test result kan han neih hmasa ber a nia. Raven Hruai kha chu a result ah kha he lampang ai mah khan khu lampang atanga result kan hmuh kha a ni tih kha kan hriat ka ring a. Hei kan test na khaw kan han neih April ni sarih atang khan kan han function chho tan a. Engatinge a ZMC a kan testing laboratory hi negative lo chu tihchhuah thiam loh le tih deuh te pawh ho man a kan tluang ve ang reng a negative tihchhuah khan amaherawh chu kha kha a ni lova tlem lai deuh pawh khan Pu Hruaia kha a positive tih kan hria a ama thisen ngei hi test ang kan tia thisen ti mai la a sample ngei kha kan han tia positive chuan a chhuak ngei a. Kha lampang khan ka tawh thin lo va, negative hlir chu ni bik lo a nia, kan test vek a kan la thar ah sawn chuvang chuanin khang te te kha kan sawi a, engpawh ni sela Winnie hian kan inkohkhawm chhan pakhat a chu nia, nizan dar sawmbawr vel khanin i pawh ka hre hma thei vak bik lo va, i khumi kan sawmi kan testing center kan tih mai ZMC ah. RTCPCR khawl hmanga kan han tih ah khanin hei sample kha nivin khanin 116 a ni maw kan han test a tah chuan 12 kha covid 19 positive tih khanin confirm kha a ni a, nizanah te pawh khan eng emaw ti zawng khan lo hria pawh kha kan awm a, tam tak phei chu kan lo Chi-ai deuh hman a nih awm e. Engpawh ni sela kan hmuh chhuah thar te hi i kan tracing kan han tih hianin Delhi atanga lo haw hi mi sawm an ni a, tin Calcutta atanga by road a lo haw te hi mi pahnih an ni a, tin an zinga mi 11 hi Kolasib district mi an ni a, pakhat hi Aizawl district mi a ni a tia kha kan han hriat theih chin ni sela. Tin, thil mak tak chu hmeichhia hi 11 an nia, mipa pakhat a nia. Chuan an kum, an age group a hi kum 18 atang kum 40 inkar mi an nia. Tin, an vai hian ah eng nge ni ah quarantine facility a awm lai kha an nia. Tin, tukin zing khanin hei kan chief secretary hmalakna te pawh ni a ni theih tawp chu i nizanah Tan a lo la a, kan Zoram Medical College ah tunah hianin kan indah fel ta kha a ni a. Tun dinhmunah phei chuan an hriselna pawh tha a, tin symptom an neih hi vawi thleng hian tun hun thleng hianin kan hre bawk lo tih kha kan sawi duh mai ni. Chuan nia kan negative mawlh mawlh a ti zawng hian an sawi tel a, ram pawn lama thawn nen a belhkhawm a. Kan Enge ni sample test tawh zawng zawng hi tun mai kan record danah hian 1012 a tling a. Chuan tun tuma result nen hianin a vai hian positive hi Pu Hruai nen ti mai anga hming te pawh sawi tawi la dam tawh bawk a, 13 a ni ta ni chu. Chuan sawi tur tam tak awm ang amarawh chu vawiin hian kan sawi duh leh a chu hei kan hotu dang te pawh kan sawi tur an neih ka ring a. I a global situation han ti mai la, khawvel huap ang ṭhim ṭhim hianin rinai hianin kan lo pung chak chho ta khawp mai a. Vawiin hi tarik ni hnih June a nia. Tah hianin khawvel huap anga kai zat record kan hmuh hi nuai 63 sing sarih leh 1161 tlin an tawh a. Hei thi zat hi nuai thum leh sing sarih leh sang sarih leh zanga leh sawmnga leh pahnih a ni a. Vawiin tlai lam chuan hei a bel leng ka ring a. Chuan dam chhuak tawh hi vei nuai 63 ah hian nuai 29 sangkua zakua 25 a ni a. 50% kha dam chhuak tawh hian la tling chiah lo a nih chu. Chuan India hi kan AIIMS Director ina a lo sawi lawk ang kha chu a lo ni chiah lo a, ani kha chuan May thla a ral dawn tep hi chuan nuai khat chu kan tling ngei ang a tih mek laiin vawiin hi tarik ni hnih zun a ni min piah mai kha May thla ral chu a nia. Kan han pung chak tawh khawp a, nuai khat leh singkua leh sangkua leh 72. India ramah tun dinhmun hian vei kan awm tawh a, kai ti mai ang. Tah chuan thi hi 568 a tling tawh a, dam tawh zat hi India ram hi kan dam hi chak ve viau mai a, singkua leh sanga leh zasarih 54 dam a ni ta a. Chuan Mizoram hi tlemah ne kan sawi fo tawh angin kan fimkhur kha ngai a, keipawhin A kan fimkhur hle chuan kan tia kan fimkhur loh erawh chuan chhiat rup la thleng thei nih tih te pawh ka sawi thin a. Tin, kan fimkhur hle pawh hian by chance eng emaw hi mihriina kan va tih theih loh chin lai hi a awm ve hrim hrim a. Tun tuma thil thleng pawh hi ka ngaihtuah ka ngaihtuah ni zan khan kan fimkhur loh vang em em lam ai maiin Ram pawn atang khan an lo lut ta, Delhi atangin. Tin, Calcutta atangin an lo lut bawk a. Ka ka quarantine facility ah fel takin kan han dah thlap a. Symptom pawh an nei pawh a ni chuang lo va. Tin, an lo kal kawngah hian kan zu control pha lo hrim hrim a, Mizoram sorkarin ka ti teh ang. Rel ah tawt ang reng deuh an rawn chuan te pawh kha a ngai maithei ka hre lo va. Tin, bus leh motor danga lo kal te pawh kha inhnawh deuh a han kal loh theih loh. Kan social distancing kan han tih norms ti mai la zawm turah chuanin fit chu thi zat kan tih kha rel ah chuan tih hleih theih lo. A chang chuan keini te pawh phone kan dawng nawlh nawlh a, e khai kan inhnawh lo theih si lo a, haw kan duh tawh bawk sia tia khatiang a lo haw te pawh khan niin ka ring a, engpawh ni sela helai Nizana kan thil hriata hi nge kawng leh lamah kan fimkhur loh vang han tih zawng ang em em chuan a ngaih theih chiah lo mai thei. Quarantine facility kan dah lai mek symptom pawh engmah awm lem lo. Amarawh chu kawng leh lamah red zone kan han tia eng a lo lut ngawt te phei chu tlem hi chuanin ih kan fimkhur a test ngei ngei tur ah pawh kan han ngaih ang ngawih ngawih kha a nia vang khan tiang khan result kha kan han hmu ta kha a nia chu chu tlemin a danglam na deuh hlek a ni tih kha kan sawi duh a. Helaia Mizorama a lo cheng tawh sa lo haw te lampang ni lovin pawn lam atanga kan u leh nau te lo haw atanga vawiin hian positive hmuh kan ni tih kha chiang ila ka duh a. Ti zawng hian kan sawi ngah lockdown, complete lockdown an tia India sorkar hian puang a, an puan hma ni hnih nge ni aw keini khan advance deuh khan kan puang a, airport screening te pawh kha ah India ramah hian a ti hmasa ber kha kan nia. Ti zawng khan kan advance ve riau na lai kha awm a, chu te pawh chu ni ka ring a, ti zawng hian ka ngaihtuah kar hmasa hmasa leh tawh atang kha chuan kan thenawm leh tih vel a tum tawk a. Keini kha nen ti hian Pakhat kan neih chhun pawn lampang a mi an dam chho va, chumi hnuah ti hian kan reh ta vang vang mai a. Mahse nizan chuan tiang hian thil a thleng ta ngei a, amaherawhchu kan tual chhung mi a ni lo kan tih khan a dik mai awm e, tual chhung Mizo ram mi chu a ni mahse pawn atanga lo lut maw kan unaute atanga tianga positive hi nei ka ni tih kha kan chian kha ka duh a ni. Chuan a dang leh chuan hei kan thenawm hi Mizoram fimkhur a ngaihte chu Bangladesh hi vei hian tam khawp mai case hi sing a tling thuak a, sing li leh sangkua leh zanga 34 a tling tawh a. Kan thenawm khawchhak lampang hi an report hi a pung chak lo ang reng khawp mai a, sang chuan ka ngaih tha lo deuh a. Myanmar kan tih hi 1028 thi case nei ang hian tian a lang ta a. Chutih mek lai chuan kan thenawm state hi hei Tripura te pawh 423 bawr an lo ni a, Manipur 83, Arunachal 20. Tin, Assam hi an pung chak khawp mai a hei, 1186 tun dinhmun an ni a. Nagaland pawh hi pakhat nei ngat thin, chu pawh chu an ni chu keimahni ni lo an than tih tawk tawk hnu khan an pung ve leh ta viau mai a, 49 lo nei Meghalaya 28 chuvang chuan 12 kan han nei hi chu mi state nena han khai khin chuan a number lamah chuan a la tam vak lo mar chu Isua zirtir zat chiah mai kha a ni hei 12 ka tiang tukin zing kan meeting ah pawh. Sikkim hi pakhat tih record hi a la awm a, i pawh ni sela, i tun dinhmuna kan han hmuh mai danah, mihring hmuh danah chuan Wini kan naute hi an age group han ngaihtuah hian kum 40 hnuai lampang an ni a, i kawng leh lamah chuan kan hriat dan tlangpui chuan kum la naupang deuh, valai deuh hi chuanin resistant kan tih nge ni, hemi a do letna pawh hi kan la chak deuh a, chuvang chuan an vai hian tukin a tawngtai mi deuh hlek khawina A min han hrilh dan chuan a pu thang ten dam vek ang a ti a, a va lawmawm ve ka ti a, press hmaah hian han sawi ta ila an sawi kha a ni maw, an dam vek ang a ti. A pu hruai te ang kha chu a ni lo, hmel ang reng min puhsak dan ni chu eng pawh ni sela a tha zawngin kan ngaihtuahna te pawh kal sela. Tin, kawng leh lamah chuan ih kan hma hetiang hi kan hmachhawn lo thei lo va, ih kan han hmachhawn takah chuan A tlema min han bel harh tu te pawh kha ni ve leh zel bawk a, a kawng leh lamah heng hianin rah tha hi eng emaw zawk in chhuah sela ka duh a, tukin zinga Bible chang lo lang tlat mai ka nei ve chu mi kan sera mi pahnih pathum a ka rilru khan a rawn lang nawlh mai ka chhiar chhuak a vawi hnih Philippi bungli chang li atang han chhiar khanin Lalpa chuan lawng fo lo ang tih a ti khan engah mah mang ang suh. A tia tikhan thlamuan thlak ang reng a, mang ang lo tur hianin ka induh ang reng a, i mang ang lo ila ti mai la, panic khi mang ang tih kha a ni deuh em ka tia, pawngpaw mang an na viau va, panic viau a, buai viau hian a sawn vak lo a ni ka ti deuh. Aw ral thlen tiang deuh te. Tukin zingah pawh kawng leh lamah chuan ti zawng hian kei chu ka chhuak lo va, a positive so pahnih an awm han tih khan dawr zawng zawng khar a thil lei tur kha a buai thlak zu vek ang chi lutuk kha a ni miah lo. Tunah pawhin ka sawi duh lai tak a chu. Dik tak chuan fimkhur chu fimkhur hle a ngai a, amah chu kan fimkhurna zawn tur lai tak hi kan chian leh zual a pawimawh. Entir nan khi tak a hna lan khua khawi lai emaw ramhnuai kut hnathawk ho tan chuanin a hlauhawm vak lo mai thei kai kha maw khi tak a enge ni hla tak mai thingtlang kut hnathawk ho lo a feh ho tan te chuan kai hlauhawm lo mai thei mahse tunah hi chuanin kan fimkhurna lai tur bik chiang em em pakhata chu ramri atanga lo lut te a ni ta a. Chutih mek lai chuan kan lo quarantine ta a. Quarantine ho hian an awm dan tur hi fel taka an hriat a ngai ni tih hriain Vawiinei hian instruction pawh hi kan pe vek a, bullet point in an tih tur. Tin an chhuah hnuah ni 14 hnuah in lama an chhuah hnu pawh hian a. Pawng pawh inchiah piah lutuk lova awm te pawh tha ni tih ang chi te pawh hi an thuken tur hi ziakin kan hawn tir ta ni. Tin, chu mai chin lo a, an chhungte a lo dawngsawngtu te pawh hian an hriat tur point pawimawh tak tak hi awm a ni tih hriain kan pe ta thlap a. Khatiang a nih kha chuan a zia ni. Tin, helai hi tute emaw min tih tir vang ni lovin keima tan a tha a ni, ka chhungte tan a him a ni tihna tak tak nen hian vawiin hian kan quarantine centre atanga chhuak hi an chhui kan duh ber a ni. Chumi anih chuan kan invawng thain ka ring a, chu chu pawimawh lai tak a ni a. Hei vawiin pawh kan meeting a, i kan home minister te nen Minister dang te nen kan han meeting chho va, tah pawh chuan kan sawi uluk lai ber chu awareness kan tia. Awareness a hi tih tak zet a kan tih a ngai dawn a, tin kan local task force te pawh thahnem ngai takin an fimkhur luat a, a eng emaw tul lutuk lo thleng te pawh a a instruction han inpek vek theih si lo lo ti ang te pawh kha a awm ve thei a, a fel tak tak. Vawiin hian local task force kan neih mek laiin an ni te pawh tikhan ah eng nge ni tunah hian chiang leh zuala thil kan inhrilh la kan hma lak dan tel tur te pawh hi tih a ngaihtuahna te pawh kha vawiin chuanin hei kan han sawi ho a ni. Engpawh ni sela tikhan kan duh tawk mai ang keimah lam atang chuan eng nge maw kan Home Minister hianin han tarlan zawk duh te a nei mai thei a, kan sawm leh zawk ang a, chumi zawh chuan tian kan ti ang a, zawhna nei miah lo a haw kha hreawmin tih ka ring a, a ti keng. Zawhna pawh zawh hman lo a, close tawp mai zel a. Tih kha awm ve te chu vang chuan zawhna huna kha eng emaw pawimawh bik riau a kha kan neih chuan i hawng ta ila a that ka ring a, tin hei thingpui te pawh kan han in anga hmanhmawh leh lutuk phei tur chu ni lo. Tin hei ah thil lawmawm tak hetiang kan tawn mek lai hian kan tawn belh ve zel bawk a, khang te pawh kha ah nakinah kan la inhrilh hre zel tur a ngai tel a, engpawh sela kan Home Minister hi Winnie-a Intelpui a, Home Minister mai ni lova a ni hi DMNR kan tia hemi changtu Minister a ni a. Hei DMNR hi tunhnaiah India sorkarin a tahpui bawk khawp mai a, Covid chungchangah phei chuan hei a rawn ngaihpawimawh zia kan hre awm e. Eng engemaw han sawi tur a neih ka duh a neih pawhin tikhan hun i hmang teh ang. Rei tak kan inhmu tawh lo. Ram leh hnam tana kan thawhpui, sorkar lamah te, media lamah te kan thawhpui te inzavaiin chibai ka buk a cheu. Kan hlauh ruk boruakin min nang a, kan unaute, kan fate lai lama awm lo haw an duh si a, lo haw suh a tih ngawt theih lova. An lo haw chuan khawi lai lai maw chuan a kai tawk an awm maw i awm mang e kan lo tih ruk kha a ni a. Chief Minister zawng tak ho a kan meeting ah phei chuan Doctor pakhat chuan Covid kai an lo tel loh hlauh chuan miracle a niang tih hialin a lo sawi a ni. Mahse miracle chu a lo thleng ta lo va, tiang dinhmun hi kan lo ding ta a pawi khawp mai a, damlo te zawng zawng tha taka dam chhuak leh turin duhsakna ka hlan a. Kan Health Minister zawng takin a sawi ang khan ah panic kei chuan chi ai ka tir chi ai lo turin mipuite ka ngen duh a ni. He hun hian min la nang ang tih hi kan hlau rilru a, a lo thleng ta ngei a, mahse khawngaih takin i chi ai lo ang u. Sorkarin inkaihhruaina Standard Operating Procedure a siam te heng te hi mipuiten zawm tha ila, a bik takin Social Distancing kan tih te heng hi kan zawm a tha. Tunlai kan inthlah dah leh deuh hlek a, inneih ni khuah te chhiatni thatni ah hian kan fimkhur lo zual ta a, a za rualin kan inawmpui leh tawh a, mitthi te pawh heng hi kan tih loh a tha khawp mai a, sawrkar kaihhruaina ang hian kal ila. Tin, chu lo leh chuan mask vuah chungchang te. Tin, kut sil leh hand sanitizer hman chungchang te pawh hi uar leh zuala kan kalpui a tha. Covid hi kan hriat theuh angin thil thar a ni a, tuman an hre chiang tak tak bik lo. Amaherawhchu a kaichhawm dan hi kan hria. Chuta a inven theih dan tur chu kan mithiam ten an sawi chang chi a ni. Hei hi sorkar lam pawh kan tan deuh ngai a, tin media lam pawh kha lam kawngah khan hma min lakpui kan duh tak zet a ni. TV scroll ah te pawh hianin nge ni advertisement ang deuh hianin kut sil pawimawhna te, mask vuah pawimawhna te, kut sil pawimawhna te khati ang kha kan tih tam leh chuan a pawimawh a. Kan hriat angin news hrang hrangah thil zuar, thil an lei sak atanga kai chhuahna te hi tam tak an awm a nia. Chuvang chuan kan dawr kai te pawh sorkarin dawr pakhat in pathum bakin nghak suh se, han sanitizer nei rawh se, mask vuah vek tur a ni. A theih hram chuan social distancing keep theih nana dawrtute awm dan tur te pawh zawm rawh se tih te a awm a ni. Heng hi kan zawm phawt chuan Covid hri lakah hian thui tak kan him dawn a ni tih kha hria ila. Ka ngaihthlak tawh ang khan tuna positive kan han tih te hi Mizoram chhung atanga kai an ni lovin a lang a, an lo hawna hmun Delhi leh Calcutta lam atanga lo kai sa niin an lang a ni. Chuvangin a dar zel tur ven hi mitinin kan mawhphurhna a ni tih vawiin hian kan hriat a tha a. Tin, mask vuah lo te, khati ang chi social distancing ti lo te, heng ho hi en uluk deuh an tha e kan ti a. Tunah hian police station tinah hian flying squad an police station area vila strict deuh turin thu pek ni a, min khan he squad hi siam zo a ni a. Chuvang chuan Mizo mipuite zawng zawng hi a inveng zawngah hian kan fimkhur a tha a, amaherawhchu a chuk chu ben then an sawi ang mai a, Covid kai an awm an ti a, mahni mamawh ai tam tam dawr atanga lei te hei panic buying an tih mai heng chi lah te hian kan insum hram hram a tha. Tin a tawp ber a kan sawi duh chu Covid nen hian kan chen ho ngai ni tih hi mithiamte chhutna an chhut dan a ni tawh a. Chuvang chuan Covid nena cheng ho turin kan rilru kan buatsaih a tha a. Chuti chung chuan engpa tawpa kan fimkhur erawh chu a tha a ni tih kha tawitein kan sawi ve ang chu ka lawm e. Umm. Eng lovin kan tiangah a kan media lam atang khan zawhna kha awm ta se kan si a. Me eng lovin kan ti thei dawn ta in kan hre dar lamah hianin mi pakhat kan ti mai nge min la pek hma hming puan te chu dik si lo a. Min rawn pe tur an awm dawn a, a pawisa ni phawt ang a, chu chu kan nei thei mai turah kan ngai a. A dang leh chuan Government of India atang hian tunah hian sawmi kan ZMC a kan dah tur ang chi pakhat hi hmuh beisei kan nei turah chuan ka ngai a, amaherawhchu final chiah chu ni lo va. Amah chu 99% in hlawhtling tawh tih deuh kha chuan hian rawn hriat deuh a, mahse beisei mek kan nei bawk a, tin chu lo pawh chu kawng dang kan ngaihtuah mek a awm bawk a, sum te pawh kan pek tawh maw kha lehkha a awm bawk a, chuvang chuan pathum pali bawr vel hi chu mahse a neih ram tak a han tih hi buaithlak ve lai hi a awm a, chulai te erawh chu kan hriat a tha. Tin, i hei bakah hianin in la hmel hriat lutuk lo mai thei a, keipin chuan a khawl tak phei chu ka la hmu lo va, hemi mahni lawka lunglei kan han dah ang chi enge ni kan ti kha tuna tuna test na kha hei lunglei ah pahnih kan dah ta a, tin pahnih dang hi kan la nei a, chu chu ZMC ah nge ni kan dah dawn tih hi kan ngaihtuah mek bawk a, kan kha a ni a. Engpawh ni sela kan neih belh ang tih erawh chu lo hre ta ula a that ka ring a. Tin, tun hnai hianin kan test na sawh, ZMC kan test na sawh kan improve ta a ni. Hei kar khat pawh a la tling chiah loin ka ring a, pool sample kan ti mai a, ni danga tlem tlem kan test thin a kha ni ta lovin a zah chuang chuang kha hei ni khat thil tur kan test thei ta. Michil kan sawi ang khan 116 niminah pawh khan kan han test kha nia, a result kan 12 positive kan han tih kha. Chuvang chuan helamah hi chuan hmasawnna kan nei thar leh tura kan beisei tih kha chhan ni mai rawh se. Ani, khualzin hi engzah vel nge lo haw leh tur hi kan la beisei thei le? Kan Chief Secretary chhanna che nia dang leh awm em? Zawhna dang bawk kan tel lo la. Ventilator hi lei ber kan tum em? Kan Health Secretary kha kha chhang sela standard people kha. Kan lo zawh belh ve Chief Secretary chhan atan i chin pawh khan i rawn sawi chhuah ah khan rawn haw ho kha tawt deuh khan an chhung tih kha a ni ta. Tuna Pune leh Mumbai atanga rawn haw mek ah pawh hian railway lama coach 22 an pek ah khan Assam leh Manipur hi an lo pe tel ta a ni. Chu chu Khu lamina an dil a ni ta, chutih rual erawh chuan Railway hi i Chief Secretary atang pawh hian a zuk biak ve theihna chin te pawh hi awm mai thei a kan hre chiah lo a, chungah chuan a rawn haw leh turah tunah pawh hetiang a boruak kan nih tak avang hian i mi hrang nena han innek a, thutna pawh awm lo, mutna pawh awm lo a rawn haw ngawt kha him si lo a, hmalak tumna awm em tih lai ka zawhna chu a ni ta. Chuan pakhat lehah chuan i ZMC bakah i Covid dahna tur atana Bik ho awmna tur atana tih hi tunah 12 kan han lei tak a, a dang kha a ngai bel leh dawn sia tunah hian ruahman a awm em tih te a ni. Khalai tuna i zawhna hnu ber Triple C kan tih bawr leh ventilator lam kha kan Health Secretary khan chhang sela hret ka ring a, kan helh lam pang khan. Mahse chumi hma chuan kan Chief Secretary khanin han chhan tur chi deuh kha An rawn rei chhan chhang lawk sela chumi zawh Health Secretary aw. Nge engzat nge lo haw tawh engzat nge lo la haw leh tur tih chungchang kha chuan thenawm state atanga mi 10,000 dawn a hmasa ber batch a kan lak tel lo khan Railway te leh bus tih vela tun hnaia lo haw te kha 6373 an lo haw thleng tawh a. Chuan tunah hian Maharashtra atanga lo haw te 1360 hi kalkawngah an rawn kal mek a, chu chu an dinhmun a nia. A bakah hian mi 1776 vel Lo haw duh tia insawi mahsela hmun hrang hranga awm chung zingah chuan 10,000 vel hi Delhi-ah la tangkhang awm an ni a, chu chu mahse Delhi-a in report te hi a tam zawk hei chu thlawhna awm chuan thlawhna rawn haw tum te an ni lawi a, chuvangin Maharashtra atanga lo haw tur 1360 An lo thlen hi chuanin a lo haw tur khatianga train a a hran pah a train a an buatsaih a lo haw tura kha chu an rawn haw kim thawkhat dawn a ni. Chuan ne tawt takin an rawn kal a tih a kha kan lo hriat lawk loh leh mi hrilh lawk loh a nih avangin khulaiah Maharashtra leh Railways lam official ten an hmelhriat ten an lo nawrh ni tur a ni a, chuan Assam lam mi te pawh kha kan hriat lovin an lo thun a ni. Chuan Pune an han thlen khan Pune Mizo rawn chuang ve tura te khan thutna space an chang dawn lo tih thawm a rawn awm takah khan helam atangin kan zuk bia a. Hei hi Mizoram tana tih a ni, keimahni sawi chhuah, Mizoram passenger te tana kan sawi chhuah a ni a. Chuvangin mi tu pawh offload ngai an nih chuan Mizoram local tur passenger te offload a thiam lo tiin na takin kan zuk take up a. Chuan Pune atanga eng emaw zat kal thei lo tur chuanna awm lo tura an sawi a kha. an chuan tir ve leh ta vek a. Chutih rual chuan khami mi lo chuang tawh Bombay atanga rawn chuang tawh hlawm si a kha Pune a han chhuk tir ngawt a kha lo rem tawh lo nge ni? An rawn kal ho tir ta a, tum aiin an tawt ta kha kha a pawi khawp a. Mahsela i khatiang thil kha vawi khat thlenna ni avangin keini tan lo inven lawk ngaihna pawh kha a awm lo a, chuvangin thil duhawm tawk lo kha a thleng a, chu chu pawi kan ti khawp a. Tin, nge chutih rualah chuan hei Chairman Railway Board te nen pawh kan inbe reng a, tin helai bialtu an General Manager, North East Frontier Railway a an hotu pa ber GM te nen pawh kan inpe reng a, chuan thil pakhat kan han sawi tel duh zawk a chu Maharashtra nung lu haw tur te hi vawiin zing dar sawm leh chan leh vel a Bairabi rawn thleng tura beisei an ni na a chu an rawn thleng thei dawn lova a chan chu khulai Badarpur leh Lamdik inkarah an rel kawng nasa takin a chhia a, chumi restore na tur chuan chumi han restore lehna tur chuan ni thahnem fe ngaih dawn avangin heng Maharashtra atanga lo haw te hi Guwahati atanga bus a rawn hruai haw mai turin hma kan la mek a ni tih kha kan hriatpui duh chu kan sawi tel duh a. Chu kan sawi ang khan mi sangkhat zathum sawmruk hi lo kal mek an ni a, a bak sangkhat leh zasarih sawmparuk hi kan haw duh e tih in register te zinga la awm an rawn kal dan tur kan la finalize loh te an ni a, tin ka sawi ang khan A tam zawk hi sangkhat chuanga hi Delhi atanga in register a ni a, mahsela air service pangngai awm chuan khat atanga air service a thlawhna a rawn haw duh te heti mizing hi thahnem tak an awm avangin kha kha la kal mek a ni. Ti ve leh sela ventilator tih leh zawhna pakhat a kha. Ventilator tih leh oh le Pu Chairman ka lawm em Ventilator he chungchang ka sawi hma hin engemaw kan sawi ange. Nichina kan Minister zawng takina a sawi thlak a kha, khami PCR chungchang a lak a kha. Nichinah khan thil pahnih chiang deuha rawn sawi a chu, pakhat chu mi thahnem ngai ten pe dawn a han tih te kha a sawi a, kha kha a sawi nawm ngai lo ni sela. Science and Technology Ministry hnuaiah hian Department of Biotechnology a awm a, chu chu Manipur-ah hian hmun neiin Aizawl-ah pawh hian tunah hian mi leh sa pawh neiin research bei mekin an awm a. Tichuan anni chuanin tuna kan khawl mamawh tak RT-PCR hi min pek an tum a, tunah khian kan hriat sual loh chuan min pek tur ang ang te pawh hi An bet tha viau tawh a, nimahsela engtiangin nge an rawn phawt dan tura kha Imphal leh Aizawl inkar flight i tun lai hian tlemin harsatna a awm deuh va, chulai te chu kan ngaihtuah mek a nia, chu chu hun rei lutuk lova kan dawng in kan inring a tih laia kha kan sawi chiang mai mai duh a. Tin a dawt lehah chuan tunah hian RTPCR tho kha kan chah mek a kar leh te hi chuan rawn thleng hman tawh tura kan han beisei a. Tin chung zawng zawng piah lamah chuan hei vawiinah hian kan DMNR Minister zawng tak a awm a, kan hriat theuh angin kan Covid 19 na hi natural disaster ah Central sorkarin a puang a ni a, disaster tak meuh meuh a ni a, ani hianin kawng min dap sak a. Meng pawh ni ta sela khawl in indaih lo a nih chuan Tun tumah hian pakhat te chu a leihna te rawn dil ula, ngaihtuah dan kawng kan dap dawn ania te min tiin thu lawmawm tak min hrilh bawk a. Khatiang te te han chhut a han dah khawm khan hun rei lutuk lovah chuan khawl tam zawk hi kan nei ngei dawn turah kan inbei sei a. Tin chu mi piah lamah chuan Trunat kan tih ah kha TB enna khawl ang chi tha zet mai ICMR pawhin a approve a ni a. Chu chu chhim lampang South Mizoram lam cater tur hian mahni ah khan dah fel tawh a ni a, nichinah kan Minister zawng takin a sawi tawh bawk a. Ani hi a biosafety level pawh a tha tho va, tichuan sawtah pahnih kan dah a, helaiah kan Medical College Hospital ah te pahnih dang kan dah dawn nge tih lai chu kan la sawi fel chiah lo va. Engpawh ni ta sela chungte nen atang kawp chuan tunah hian kan han bih chho mek a, tin khami kan sawi duhna kher a chu lab hi tih enge ni neih belh tumna awm em han tih ngawt a kha a ni lo va, a hmanrua zawk a kha a pawimawh pakhat a chu a ni a, chumi ina a ken tel a chu viral transmission medium an ti a, chu chu a hmanrua a test na sample collect na tan te leh thil dang an hmanrua pawimawh tak a ni a, chu chu tunah hian stock hi sang ni leh zanga leh sawmnga kan nei mek a, chumi piah lamah chuan. Tun mekah Silchar ah tun kar hian Sanga te chu kan chah a, a rawn thleng chho hman turah kan ngai a. Tin, a dang Sanga a hma deuha kan chah hi kar leh a rawn thleng bawk turah kan ngai a. Khatiang a nih kha chuan kan phang lo turah te kan rawn ngai a. Tin, test kit, test kit kan tih hi a pawimawh tak zet zet a. Tunah hian sang hnih emaw kan la nei a, chu chu hetia han ngaihtuah mai chuan mi sang hnih test na ang kha a ni a. Nimahsela, hei hi sample kha an lak khawm a, an pool chuan panga lek pawh tum khatah ti ta se, panga in sanghnih kha an pun tir ta ila, chu chu kan dinhmun a ni a. Tin, hemi test kit a hi duh duh a tih theih mai a ni lo va, Indian Council of Medical Research ina a thunun a ni a, a regulate vek a ni a, Kartin fortnightly lian chu hapta hnih danah zel hian demand kan siam dana zirin kan rawn thawn ang cheu an ti a, an ni hnen lamah hian tunah hian kan dil a kan bawh zui mek a, khatiang ang han lak khawm khan a vei tuna 12 te emaw tuna lo haw tur hi engzat pawh ni ta sela i khatiang kha kan in set up fel hunah chuan kan phang lo turah kan ngai a, kan comfortable fu ah kan inngai ve a, kan confidence level a sang viau a ni tih lai kha kan sawi duh a ni. Tin, ICU tih leh ventilator tih kha sawi kawp lo thei loh a ni ang a, tunah hianin ICU ventilator awm a kha 14 kum 14 kan nei a, chumi piah lamah chuan makeshift kan ti mai a, tlem a han phuah bel deuh amaherawhchu chu ventilator te nena engkim equipments awm ve tho si a kha a awm bawk a, a vaiin 36 kan nei a ni. Tin, hei bakah hian a ventilator ngau ngau phei chu thil pek te pawh kan dawng ve nual a, Tata Trust atang te pawhin pahnih panga te kha chu kan dawng a, tin, Nesits atang te pawhin hei kan Minister te, kan CS ten nasa takin min nawr pui a, chutiang chuan engemaw zat te pawh la dawng leh tur te kan nei a. A ventilator ngau ngau ah hi tuna kan mithiam te thlinna chuan tun mek a kan mamawh urgent ber a ni hran lo a, tunah hian ventilator 36 install sa kan nei sawn a cover tha viau ang tih kan ring a, chumi awmzia chu sawifiah deuh a lo ngai ta tawngkam tawi teihin kan mithiam te WHO te leh khawvel mithiam ten an chhut danah chuan positive hi lo awm ta se mi za lo awm ta se. Mi zahah chuan mi 80 kha chu engmah an na tih pawh inhre reng reng lo, ka hri tlang dawn a mawni ti vel mai mai. Tawngkam a ka sawi fo thin danin han sawi ta ila, a paracetamol ang vela han dam leh mai tur ang chi kha 80% zet an ni tur a ni. Chu chu research finding a ni. 115, 115 te chuan ka thawk dan hi Pangngai lo deuh tlat em aw an tia han in ngaihthlak chian a chutiang a danglam deuh a inngai oxygen chhe te a han hetia enge ni TV vei ten an hip thin an hip thin ang te a han ti leh mai thei tur kha a ni a. 5% chauh kha ICU ah khirh zet khatiang a serious tak ventilator nena enkawl ngai tur chi chu an ni tih kha a ni a. A zanga a 5% emaw chiah chiah kha Zuk ni lem lo mahse ICU a khatianga ventilator hmanna tur khawpa serious chu za zelah khan an tam thei lo a ni tih kha kan mithiam ten a min zirtir tun mek a kan pawh teh lai chu a ni a. Khati zawnga a chhiar kawp zawnga kan chhut chuan tuna ICU a ventilator nena awm thlap khum 36 kan nei hi 5% ni ta se a lo berah ti hian a damlo Enge ni ICU hrim hrim a enkawl ngai chin a pawh kha 476 chu kan enkawl thei a ni tih ang hian keini chuan a chhiarkawp danah chuan kan zuk dah ta a. Tichuan, kha kha kan dinhmun a ni a, tin, ICU, aw, ICU ngai lo ho a kha, ICU ngai lo ho kha chu a tam zawk an ni ta a. Tichuanin, ZMC saw tunah sawn Covid enkawlna bik atan liau liau a ti a ni a. Ministry of Health, Government of India in a duh dan angin kan dan hnuaiah tunah hian hmun hrang hrangah si kan ti a, chu chu Covid Care Centre kan din vek tawh a ni. Covid Care Centre chu tuna ka sawi ang chi 180 bawr vel ho enkawlna kan ti mai dawn em ni ka hre chiah lo va. Khatianga symptom pawh nei lek lo an mahni pawh engmah danglamna awm chuang lo te enkawlna tur kha a ni a. Khatiang atan phei kha chuan engmah hrana equipments a ngai lo va, i damdawiin pawh ngai reng reng lo. Building awm remchang apiangah khan a hman thei a ni. Chutiang ang khawp a, amaherawh chu damdawi mite chuan an enkawl vek dawn tho va. Chutiang ang chu Mizoram dungtluanah hian kan notify tawh a. Tin, a 115 vel em mi kan ti ang, khang vel ho enkawlna tur awm tawk khami i tlema oxygen a mamawh ve deuh a nih hi tia kha DCHC an ti a, Dedicated Covid Care, Covid Health Centre an ti a. Chutah chuan kan PHC te leh CHC te hi kan designate vek a ni. Tichuan khami chung lam serious tak tak enkawlna tur chu sawlai kan ZMC saw a lo ni ta a. Tichuan zawhna awm thei ta chu a ni leh chuti nih si chuan engvangin nge tuna mite hi symptom pawh nei lo an ni a, sawtah direct a in dah an awmna tur chiah a va ni lo ve tih laia kha in thinlungah zawhna piangin ka ring a. Chu chu kan chhang lawk anga tawngkam tawi teiin. Chawhma lamah khan kan CS awm tak hian a sawi fiah tawh a. Awmzia chu tunah khuan i Kolasib atanga quarantine centre atanga rawn kal an ni a. A nihna takah chuan khawlaiah facility pawh kan nei a, kan manpower a tha tawk a, kan damdawi lam mite confidence level pawh a sang a ni. An enkawl thei a ni. Nimahsela, kha kan hria a, kan ram atanga chhuk thla tam tak te a bik takin Jharkhand ho an awlpui a chhuk thla te an kalna lamah harsat nan tawh avanga khatianga Mizoram a rawn kir leh tur te vawiinah hian lo buaipui ngai te an ni a. Tin, mi tam tak rawn haw tura beisei te an awm avang te leh Khulaiah kan Kolasib District hrim hrim khu chhuah ka tak a nih avang te pawhin a na zawngin a kan zuk pal a nawlpui kan insul pel nul nulna hmun te nih vangin i direct a rawn thawn mai a hi i pawi lo kan hotuten an ti a, chutiang chuan an rawn lah mai a ni a, ICU ten mamawh a ventilator nen a rik vut vut a ngai e tih lam a ni lo. Chulaiah pawh Ka hriat sual loh chuan tumah khatiang ICU a dan awm lo va, chulaiah isolation huat pangaiah khan an awm mai a. Chuvang chuan nichina kan chairman zawm tak kan minister in a sawi ang khan an kum an age group te pawh 18 atanga 40 inkar te an ni a, comorbidity problem engmah nei lo te an nih phei chuan Pathian khawngaihna zara an zavai te pawhin i dam khawchhuakin hlim takin damdawiin an chhuahsan tur a thawk an ngai a ni tih khan Thui deuh hlekin kan chhang thin. A ni le, tuna mi 12 hmuh chhuah thar avang hi. Tin, khalaiah khan reactive tih kan sawi takah chuan RAT kan sawi hian RAT ah khan a negative loh khan a positive tihna a ni lo. A negative loh khan a reactive tih tur a ni a, a negative pawh tih tur a ni chiah lo va, non-reactive kan tih anga RAT ah reng reng chuan. Non-reactive a nih hi kan ti ang a, engemaw tia a lo reactive a nih chuan a vei ta e tihna lam a ni lo va, a nang hi chu enfiah leh deuh i ngai a ni tihna te a ni a. Amaherawh chu chu mite chu rinhlelh an nih tak avangin khalaia lo awm sa pawh kha ar deng thuam hawr atangin dah phei a ni a, RAT-in reactive a tiang chiah khan chawlaiah pawh an lo confirm ta a, chutiang chuan enkawl zui a ni tih lai a ni. Kha kha chu contact tracing te kan chief secretary hian a la sawi chiang thei zawkin ka ring a. Engpawh ni ta se nizan atangin an lo hawn a, an chuanpui te leh khatiang chi zawng zawng an bul hnaia awm ang chi te contact tracing a kha an kalpui char char a. Vawiinah pawhin engemaw zat chu hmuh chhuah tawnin khang kha a tul ang zel a, an sample te la tura hmalak mek a ni. A figure zawng chuan kei hian chuan ka sawi thei lo te ve. A nih leh khulai Kolosip ami district ami kan hmuh chu 11 te kha inrinhlelhna pawh nei lo tih kha ni ta a ni. Chumi nih chuanin PCR test kha phai tanga lo haw te ah hian tih vek tum a ni hrim hrim tihna a ni em? Kha kha chu hemi kan han tih nasa ah kha chu ni e, hemi hemi rapid antibody test a reactive result awm a te kha RT-PCR test kan tih hemi laboratory puia i test vek tur a tih an ni a. Nichina i hei doctor ho chhan tur awm ni tak a ni na chu i an zara kan lo hriat ve. Thil a nih avangin kan han sawi ang a, hemi rapid antibody test ina a detect bera chu natna hrik eng emawina kan taksa a rawn vun hian kan immune system in a lo do let a, chuan antibodies a insiam ta a ni kan taksa ah hri lo hneh tur kha a ni. Khatiang a awm chuan entir nan Covid vang pawh ni thei, hritlang dang thil dang vang pawh ni thei a ni. Khatiang reactive a awm chuan Covid pawh a ni thei e tih na ni vang khan hemi RT-PCR test laboratory ah kan ti vek a, chuan khami a rat test a reactive tam tak Covid a ni lo ve, Covid negative a ni e kan rawn tih lehna chhan a pawh kha thil dang natna vang, hritlang dang eng emaw thil dang avanga antibodies lo neih te kha chu tiang khan a awm tak thin avang em ni tih te kha kan sawi duh. An ni ho pawh kha khatiang a nih avanga RT-PCR test neih vek an ni a, chu chu kan hriat tlan atan hrang a. Tin, chu engzat nge test leh turin tih ah kha maw contact tracing hi nizan atang khan i hma lak tan a ni a, tunah hian kan health team leh kan police team te an phe char char a, chuan vawiin tlaiah hi chuan khang an contact zawng zawng a kha entir nan rail ah khan tu tu te nge anmahni rawn chuanpui khami an compartment leh an coach a rawn chuanpui te, tin Bairabi an rawn thlen hnu a bus ah emaw khatiang motor a an rawn chuanpui te, khang zawng zawng a kha kan han trace out vek ang a, khang zawng zawng kha chu hemi laboratory ah RT-PCR test tih vek tur an ni. Symptom an nei emaw nei lo emaw khang zawng zawng kha chu chu kan test vek tawh a, rat test ah reactive lo pawh ni sela i an rawn kalpui te an nih avangin an lo kai palh thei tho a, chuan rat test ah chuan antibodies a develop hman lo a nih kha chuan i reactive hman dawn lo va, chuvangin RT-PCR test khan an kai lo a ni tih emaw an kai a nih pawhin an kai a ni tih zuk detect nan test vek tur an ni. A rawn haw zawng zawng hi RAT kan test, red test kan nei vek tihna ni maw? Aw, nei vek. 100% kan nei ta kha chu. Kan hriat tur chu hemi rat test hi chu screening, screening a ni confirmatory ni lo a, confirmatory tur chuan PCR kha a ngai ta a, PCR hian indirect in virus kha a zu detect a ni. Rat test chuanin antibody chiah chuvang chuanin rat test pawh kha i reactive tur chuanin an kai tang kar khat vel kha a ngai a, tiang chuanin i rat test a negative pawh khan a dik chiah chuan 100% kha a reactive lo pawh khan 100% kha i he i covid 19 hi a vei lo tihna pawh ni chu amah ten pawh ni se a screening nan a tha a. Tih chu chu pawimawh ta a, hemi PCR hi chuanin confirmatory a ni ta a ni. Ih ni 14 hnuah phei chuanin ih khami a sensitivity kha a sang ta em em mai a, ih 100% deuh thaw kha a ni ta a, kha kha pawimawh zawk chu a ni. Quarantine na hmun chungchangah khan nichin kan lo kal hmain Kolasib atang leh Thingdawl atang ten min rawn phone nawm nawm mai a, hetiang dahkhawmna hi Mizo chu hei pawlh nual nual kan ni ta a, in restriction awm lo khan an min mut pawlh luai luai mai tih te security lam an khau bawk si lo nen chuvang a ni thei lo maw tun tuma hetia 11 lai mai hmun khat atanga kai awm tih hi hei hi restrict deuh a tha lo maw ar deng thuama te hmun hrang hrang ami te hi. Nia. Ka chhan na hmasa ti ta se. Amaherawhchu kan hmun hian thenkhatah chuan a zo lo va, an awm duhthusam aia tam an awm khawmna te pawh a awm a. A theih hram hi chuan fit thum danah hi chuan mutna hi chu a kar awmin an siam a ni. Tin chu mai chu ni lo a, batch batch by batch angin intake hi la ta a ni. Entir nan batch khat kha mi 15 lo ni ta se la, kar khat awm tawh se la, a mite awmna khan a dang kha chuan la lut ta lo va, mi 14 an awm phawt hnuah khan batch thar kha chu khami an awmna hmun sanitize zawh hnuah khan an dah lut leh chauh thin a. Nia, duhthusam a hian kan hun hi a ni lo deuh hlek a ni. Ka pu ka sawi lai tak a chu maw? Khatianga an riahna hmun leh tih kha chu ni ta. Amaherawh chu khatlai kar lak loh khan hei intlawh pawh a room khat a va len luh a tih ngei kawm a tiang kha. Phal lo a nia maw? Khatlai tak kha an zawm. Kan Health Minister zawng tak nen hian Aizawl ami hi kan han fang nual a, hmun li emaw. Tah chuan pindan hranga awm leh pindan hranga awm kha intlawh pawh an lo phal lo vek a, Aizawlah hi chuan. Khulai an lo phal bik a nih chuan an ti dik lo tihna a ni ang a, intlawh pawh lo tur a ngaih an ni. Room khat ami kha kan room a awm tur. Pu Chairman, nichin khan ka sawi sual palh hlauh a, khawngaih takin. Nichina kan sawi khan ICU ah sawn mi 36 ventilator nen kan enkawl thei a, chu chu 5% lo ni ta se, ICU ni lo, ICU pawh mamawh lo, ventilator mamawh lo kha 476 an lo ni ang a. Tichuan tun meka kan facility neih ram pumah hian Mizoramin a chhiarkawp danah chuan Covid vei hrim hrim 711 kan enkawl thei a ni tih ang zawngin sawi ka tum a ni. Tichuan hemi Covid enkawl chungchangah hian enge ni in rilru tia min zawh chuan Health Department a mite chuan kan inring tawk a, engtiang pawh kan hma lo thleng sel a, chumi hmachhawn tur chuan kan inbuatsaih a, kan inring tawk a ni tih ka sawi thei. Mawl deuhin ka lo zawt kha lai kha i State Bank ah te kan lut a, mahni a Governor a te pawh kan kal a, nge ni chan an lo kap nge hming ka hre ve chiah lo, chan Health Secretary hian a hria maw ka hre lo a, kha kha khan eng emaw min lo rin hlep ni ta se, khalaia fourth grade ho eng emaw velin min lo kah khan engtin nge min ti ang? Ka sik leh sik lo en la mai khan a nia. Lo sik ta se engtin nge min ti ang ka ti na zawk. Ka chhang e, ka lai kha chu ka hriat ve chin deuh a ni. Khami a khat kut a tia ken mai si khan e a tir lamah airport ah khuan kan hmang a, amah chu chu chuan airport ah khuan thermal scanner kan ti mai a. Khu kan hmang tawh a, kan Bairabi leh Varengte te pawh tian kan han kal a, second hnih khatah thla la thei zel a, hetah computer support a nia, a rang ta a ni, chu chu kan thlak tawh zawk hma khu chu, mahse hmun tam takah erawh chuan inferek kha chu kan la hman a ngai hrim hrim a, pawh ni sela nge hei vawinia hun A lawmawm a, zawhna dang a awm tawh lem lo. Zawhna pakhat chiah Zawhna pakhat a awm bawk a, chumi Tlabung area BSF ina Bangladesh mi an luh tir a tir yma nan va phawk tih bawr vel a tek a, Ministry of Chumi piah chuan Pu Chairman khawngaihin kan President hian sawi duh lawk a nei ang a, phone min pek theih chuan sawi duh. Ramria BSF in gate an hawng tih chu Report pangngai te chu kan dawng lo na a, mahse social media kan hmu a, DGP te lo enquire teh u, enge thil awm dan lo en teh u kan ti tawh a. Chief Minister hoa BSF leh Assam Rifles te hei kan Chief Secretary te tum thum kan ti tihpui tawh a, International Border a strict tur hian. Chu chu i close hmak ang chulai chu kan ti a. Ami kan joint meeting thu khan lo bawh chhuai a, ani chuan kan huat thu te pawh kan thlen ve ang chuk kan ti deuh a ni. Kan President sawi hmain pakhat chiah zawhna tam tak chu hetiang kan hmuh chhuah takah hian Hei tunah pawh panic buying a awm tan ta, curfew te a ni leh dawn em tih te zawhna hi a tam a, kan Chief Secretary min chhan theih ka ring a, tuna kan kalphung hi ennawn tumna a awm em? Tuna kan inkhahkhip kalphung hi. Kan CS in an chhang sela, chumi zawh chuanin kan MJA President Pu Sangtea kha Kan Home Minister chhang Moses tih karah chuan te pawhin tiang hian theihtawpin ṭan min lakpui a, tin a hmun. Mahse miracle chu rawn thleng ta lo va, tiang dinhmun hi kan rawn ding ta a pawi khawp mai a. Thalai tuna i zawh nan nu ber. Kan nge an rawn thawn dan tura kha Imphal kan ngaihtuah mek a nia, chu chu hun rei lutuk lo va kan dawng. Nia kan Chief Minister zawng takin Press Conference min an nei sak a, tin mipuiinah Health Minister in ti hian thu pawimawh tak. Damlo te khanin an tum hun hospital kha thleng phawt se la tih kha ngaihtuahna kan nei vang a nu ni. Amaherawh chu kan MJA President te nen kan han sawi ho in a engpawh ni se remchang zawk ruahmanna siam mai la tiin. Centre kan tih mai ZMC ah RTCPCR khawl hmanga kan han tih ah khanin hei sample kha ni bin khanin 116 a ni maw kan han test atah chuan 12 kha Covid 19 positive tih khanin confirm kha a ni a, nizanah te pawh khan eng emaw ti zawng khan lo hria pawh kha kan awm a, tam tak phei chu kan lo Chi ai deuh hman a nih awm e. Engpawh ni sela kan hmuh chhuah thar te hi i kan tracing kan han tih hianin Delhi atanga lo haw hi mi sawm an ni a, tin Calcutta atanga by road a lo haw te hi mi pahnih an ni a, tin an zinga mi 11 hi Kolasib district mi an ni a, pakhat hi Aizawl district mi a ni a tia kha kan han hriat theih chin ni sela. Tin, thil mak tak chu hmeichhia hi 11 an nia, mipa pakhat a nia. Chuan an kum, an age group a hi kum 18 atanga kum 40 inkar mi an nia. Tin, an vai hian eng nge ni, quarantine facility a awm lai kha an nia. Tin, tukin zing khanin hei kan Chief Secretary hmalakna te pawh ni a ni theih tawp chu heti zanah Tan a lo la a, kan Zoram Medical College ah tunah hianin kan indah fel ta kha a ni a. Tun dinhmunah phei chuan an hriselna pawh tha a, tin symptom an neih hi vawi thleng hian tun hun thleng hianin kan hre bawk lo tih kha kan sawi duh mai ni. Chuan nia kan negative mawlh mawlh a ti zawng hian an sawi tel a, ram pawn lama thawn nen a belh khawm a. Kan eng nge ni sample test tawh zawng zawng hi tun mai kan record danah hian 1012 a tling a, chuan tun tuma result nen hianin a vai hian positive hi Pu Hruai nen ti mai ang a, hming te pawh sawi tawi la dam tawh bawk a, 13 a ni ta ni chu. Chuan sawi tur tam tak awm ang amaherawh chu vawiinei hian kan sawi duh leh a chu hei kan hotu dang te pawh kan sawi tur an neih ka ring a. I a global situation han ti mai la, khawvel huap ang hrim hrim hianin rinai hianin kan lo pung chak chho ta khawp mai a. Vawiin hi tarik ni hnih June a nia. Tah hianin khawvel huap anga kai zat record kan hmuh hi nuai 63 sing sarih leh sangkhat leh 661 tlin an tawh a. Hei thi zat hi nuai thum leh sing sarih leh sang sarih leh 552 a nia. Vawiin tlai lam chuan hei a bel leng ka ring a. Chuan dam chhuak tawh hi vei nuai 63 ah hian nuai 29 sangkua zakua 25 a nia. 50% kha dam chhuak tawh hian la tling chiah lo a nih chu. Chuan India hi kan AIIMS Director ina a lo sawi lawk ang kha chu a lo ni chiah lo a, ani kha chuan May thla a ral dawn tep hi chuan nuai khat chu kan tling ngei ang a tih mek laiin vawiin hi tarik ni hnih zun a ni min piah mai kha May thla ral chu nia kan han pung chak tawh khawp a. Nuai khat leh singkua leh sangkua leh 172 India ramah tun dinhmun hian vei kan awm tawh a, kai ti mai ang. Tah chuan thi hi 508 a tling tawh a. Dam. Science and Technology Ministry hnuaiah hian Department of Biotechnology a awm a, chu chu Manipur-ah hian hmun neiin Aizawl-ah pawh hian tunah hian mi leh sa pawh neiin research bei mekin an awm a. Tichuan anni chuanin tuna kan khawl mamawh tak RT-PCR hi min pek an tum a, tunah khian kan hriat sual loh chuan min pek tur ang ang te pawh hi an pek tha viau tawh a, nimahsela engtiangin nge an rawn thawn dan tura kha Imphal leh Aizawl inkar flight i tun lai hian tlemin harsatna a awm deuh va, chulai te chu kan ngaihtuah mek a nia, chu chu hun rei lutuk lova kan dawng in kan inring a tih laia kha kan sawi chiang mai mai duh a. Tin a dawt leh ah chuan tunah hian RT-PCR tho kha kan chah mek a kar leh te hi chuan rawn thleng hman tawh tura kan han beisei a. Tin chung zawng zawng piah lamah chuan hei vawiinah hian kan DMNR Minister zawng tak a awm a, kan hriat theuh angin kan Covid 19 na hi national disaster Central sorkarin a puang a ni a, disaster tak meuh meuh a nia, ani hianin kawng min dap sak a. Engpawh ni ta sela khawl in indaih lo a nih chuan tun tumah hian pakhat te chu a leihna te rawn dil ula, ngaihtuah dan kawng kan dap dawn a nia te min tiin thu lawmawm tak min hrilh bawk a. Khatiang te te han chhut a han dah khawm khan hun rei lutuk lovah chuan khawl tam zawk hi kan nei ngei dawn turah kan inbei sei a. Tin chu mi piah lamah chuan Trunat kan tih ah kha TB enna khawl ang chi tha zet mai ICMR pawhin a approve a ni a, chu chu chhim lampang South Mizoram lam cater tur hian mahni ah khan dah fel tawh a ni a ni chin a, kan Minister zawng takin a sawi tawh bawk a. Ani hi by safety level pawh a tha tho va, tichuan sawtah pahnih kan dah a, helaiah kan Medical College Hospital ah te pahnih dang kan dah dawn nge tih lai chu kan la sawi fel chiah lo va, engpawh ni ta sela chungte nen atang kawp chuan.